Ole, si bai le vek ole. Ke ter ving YouTube channel la kalo lom le vek chewa. Eh SDMS sa udai sa zo na oma trend kat mi tam tak chu ani lova har sat na kan tok chi lo ni mai themi trend khat har sat na tok Aadhaar number lo man to mo no pang lo to Aadhaar number kan han thun do na no pang lo to ang chi khami kha aboi pui da na chin fel da na kha kan han soi le don ani tu na mi hi engani no pang information GP an thuna Aadhaar number kha an thun do na no pang in alo sa to wangi khami kha azuk engani Aadhaar kha update thei talowa chu mi khoi da na chu kan soi don ani le kan han lu de pop panga thei hi an no pang identity vela hi WhatsApp lampang miron thona ni chu wang chen WhatsApp lampang miron thon ne ka mang kop dona kan lo thiam tur angai teila kan no pang hi a school chu eng poni ta se class 8 ta hian hei hi ni ta hei GP te FP te EP te po hei ang lo te pon complete vek to maro chu omzi a chuan hei hi Aadhaar verification kha a thei lo ta chu Aadhaar an han thun don khan engani Aadhaar number han thun khan already exist ang chi khan lo ta chu khatiang ani wang khan ati thei lo ta chuan heti lai kan soilu mai kan soidu chu hemi Aadhaar hi verification hi tivek photule hemi GP te EP te FP te inti ma hian Aadhaar hi an nei chuan thun tum phot ula ani lo chuan hei po hi omzia chuan hei hi Aadhaar hi midang na lo man to wang ni tilaya EP GP EP FP ti vel hemi illo thun to jong jong hi athlon don ani chu wang chuan GP chau hi ti phot ula Aadhaar an nei chuan Aadhaar kha verify tum phot ula ti phot ula chu tiang ani lo chuan kha ti chhun zom lo ula nakina ani lo chuan athlon me mi khanin thokang ti kha ka lo pui ve deuh chewa heta po hen hei lo ti vek to complete vek to maro chu hemi bi ka hi chu no pangkha lo to sa wangin khalai kha chu engani na khatilai kha thlon don ti na ani chuan GP kan lu tanga hetila hian Aadhaar chu 999 an lapang ta hei chu Aadhaar nei lo ti na khanita atiran enter line Aadhaar nei lo angin an enter ti na khanita chu hemi Aadhaar pi ka kan update tur chu ni ta Aadhaar number hi miron pe Aadhaar number hi kan copy anga Aadhaar number hi tar hi kan update anga minga hi chuan hetila mingi kan mang mai anga enga po hi chu adik don chuang lova chu wang chu kan save anga tila hian some mandatory field value are incorrect or missing atita he Aadhaar number is already registered with some other student no pangdangin he Aadhaar hi an mang to ani mo omzia chu no pangdangin an mang to chu he tila hian view details ti omta view details en click taila he Aadhaar number lo mang to tu hi hei hi ming ani hei a pen number ni chuan hei a class mo ti hian alo he no pang hian Aadhaar number hi lo mang to ani chu sumi zia chu hei a ming hin en ta ul he tilai ming miron thona hi Emmanuel Vanlal ro puya ani hetila hian Emmanuel Vanlal ro pui hemi ve hli chu he danglam le ngala hor phidik lo le ngala chu wang chuan he no pang hi hemi school hian drop box a to he Aadhaar nei tu hi chuan kan hriat tel tur chu no pang hi udai sa voi khat kan to hi a delete thei mai lova chu wang chuan a delete thei mai lo wangin no pang a lo to ni phei chuan kha no pang lo to kha zuk man anga tuna hian he Aadhaar number kan thuna kha he no pang hian nei to Aadhaar kha zuk lak sak le ngot thei ni to lo chu wang chuan he no pang zo kai kan la lu tanga he no pang hi siam re mangai zo kani chu kan hredon ani chuan he no pang hi kan import angai ta
mo kan import angai ta a hei hi ti hian midang school ania ka import sakanga ati dan tur po ka soi chhun zom kha kha chu mani level ati vek thei ani lova chuwang chuan kha kha chu kan hre tura angai tela amara chu ti thei chin chin chu ka ti sak don ani ti thei ba kha chu school nei tu te po khani hramei tura angai tela chu chu lo ti chhun zom te po angai yang le tuna chuan hei hi alo nei tu to khani ta appen number hi kan copy anga dropbox a to a he no pang to appen sorry a other loking tu pa no pang zok hi kan lak lu ngai ni appen number kan copy a chuan a date of birth kan chin ching ani thum tla sari sang ni som ni pakhat chuan import a kan kalanga kan paste anga ni thum tla sari sang ni som pakhat mo enanga ta hian hei lo om ta ni mo happening hemi hi hei hian ha kha adara kha ahman tlat to wangin he no pangai kan man nge angai chu wang chuan he no pangai hi class 7 atun he class 8 ani to nge a an englo na hi engani an dropbox an da na te po hi array to ni mai thei chu wang chuan class 5 class 6 a zir lai mi ni a class 7 a upload the a import the ta class 8 a phei chon ni thei lo tin ani chu ala ni thei lo chuan class 8 a hian kan import anga section a a kan import anga ninga thali sang ni som ni pani ti mai la hi chu a thami tura ngai taila chuan kan import ang ti khan kan import no pang a kha kan import mo chuan class 7 a kan import a chuan class 7 a hian entaila hei hi kan import hei hi alo ni ta ni mo hei hi kan import a kha lo ni ta a chuan hei hi class 7 hi class 8 a da angai ta a chu school level atangin ada thei mai lova BRC a ti rangai ani chu kan hredon ni hei hi Emmanuel Ropui hi a adar lo nei to sa tu ni wang khan hei hi kan mananga ya chuan a ma a kan nei a kha mo han en le tela class 8 a khan hei hi adar nei tu lo zok ani awang khan he no panga hi kan pai chua kan chua tir angai ani ole tikhan Emmanuela chu kan la lut fel ta a nge ni kan la lut ta tu na he Emmanuela patni kan nei ni mo a omzia chu a ma in Emmanuela lo thun to a nge ni chu inactive o dropbox an ta a chon dropbox mi zula lut si lo khan Emmanuela tang khan et le ta ni chum yom chu Emmanuela patni anom ti na ni chu chuan ahma sa a dropbox an da zok khan Aadhaar card kha an lo attach to se khano panga khan tuna Emmanuel tharan eta khan Aadhaar kan han et don khan ahma om to an ti se chon ahma mi kan han lu ta a chuan chumi ni chon Emmanuela athar zok Aadhaar keng tel lo zok kha kan pai chu le ngai ni mo kan pai chu le ngai hetianga chiang sa kan hriat ang chi hi chu dropbox da mailovin inactive da turani inactive da tu chuan inactive kan da don chuan hetla hian inactive module oma inactive englova kha Emmanuel kha a pen number kan share a inactive module kan kalanga inactive with pen mo pena without pen po hi om theya without pen ni kan engine thuma class 8 khan section a a pen nei lo om lo mo pen an nei vek to chuwang chuan pen nei sa khan ta hian hei hi Emmanuela Aadhaar card nei lo zok kha dropbox a ni lovin inactive kan dang dropbox inactive kha in ang lo ania dropbox ni chuan mi no pa engani school dangina ida chu chuan lak lu theina om don la lak lu theina om don mo he no pang hi lak lu theina om don atin mihring pa ngai anga chiar ni don chuwang chuan engani dropbox da lo inactive da tu asun chin thil pakhat kan hret tur chu ka soi to em ka hrelowa dai sa no pang kan to re hi apai le ngot theilo mo apai le ngot theilo chuwang chuan
Dropbox akan da chuan kha no panga kha la om reng lai mo no pi mixing pa ngai ani a school dangin an la lut du nakina du huna anron la lut le thei amaro chu inactive ani chuan kha no panga kha a om to lo delete nen in thumun reng angani chu amaro chu ahminga chu la pai lo ma se kha no panga kha a om to lo tuk angani lak lu po tum se a thei to lo mo lak lu le don chuan inactive atang khan dropbox ata le te ngai chu chu kan hredon nia tuna chuan hi mihring pa ngai tiktak ani lo ama tiktak chu om sa to ti kan hred bang inactive kan dang kan inactive da na tur reason chu duplicate entry a chan chu Emmanuela lo om to sa a adar po nei sa a Emmanuela dang kan zuk thun le a duplicate entry ni chu wa chen hei a duplicate zo ka a lem zo ka kha inactive kan da don captcha lo oma captcha lo oma chen remark sa hi chuan double entry te po ti mai ta ila apoi om lo ve inactive kan pianga kan confirm nga tikhan khami Emmanuela im zoka kha Emmanuela zoka kha inactive a omanga tuna chuan kan skula chuan em em zok mo am mi zo tonga am Emmanuela zok kha oma a adarte kan thunanga kan verify le anga chimit nuwa kan tianga tin a hminga kha adik lo mela adara khan tuna po khan verify han tumta im zok kha ni mela chuan em alo ni kha chuan kha kha chu thak thei tura ngai taila tichin kan han tichin do nanga khami hming thla ka kha Emmanuel hi zok hinita a IMM banal ro puya tila hming meron pek da na hian kan en lok anga IMMANUEL turania IMA hi aya thak tur ni ta khatiang ro ta khachu heta tang hian thak ve the ni apen number kan copy anga heta tang hian apen number kan copy anga kan paste anga ta hian kan thak tur hi IMM mo ANUEL Emmanuel space van lal ro puya hemi aya hian in kan thak kan update don chinang kan update ang kan confirm ang kan update thei khatiang big te kha chu ati the ni ma se ming thak lok om chi kha chu thei lo khatiang lo ni chuan ada ta hen kan eng lo te mo en chin lok anga gp hi kan khoi toem ka shelo wa gp kan khoi to ani chuan other verification kan try chinang other pending sorry class 8 well hai hinia other verify kan tum engor olok diklo wala om chu adiklo chu hey ta hian la om hey hi other number kan copy anga other number kan thak anga chuan hetilai hming ang che hian kan kaltiranga kan save anga chuan active student kan kal le anga class 8 pending Emmanuela kan ti chinang a verify ta tikhan khatia a verify zo kha chuan a gp te ep te fp te inti le vek nuwa khan apart module apart id a generate thei to ang kha harsat na khatiang kan nei chuan khatiang khan kan local pui don nia kalome